Ole chibai leve kule pu editor kalo soi ve liange lengpui airport ram chunga ram nei ru kom chungchang bengwar thak tak pulal rem lena pachuaw ron zia kha kan lo ngai thla thupa awa mangai ve an ming list te hi an vain ronda chok teu rem le rem lova sarkar lai be charchar tu te hi an ni reng lo mo in be ta ka chuan kut lukhuma om reng bik chu ti dan turan yem ni le thudik soila in soi fiareng sarkar dot sarkar facebook lama antireng boxia han thai lang war lo lo teu khai bai saya pa pu editor Zoram Mipui Au Aw chibaile village council le local council in than chu state election commission kai hroina hnuaya tluang taka zo felani ta remna le mona hnuaya in thlanna fel fai le thiang hlim kan nei thei hi pathian khongai na ni pathian chunga lom thu ka soye ti chuan result a lo chuaka zpm lampo an be siang diak diak chu ni lo ma se hlotlin na thatak nein ris an la sual love ti thei chu tiang bokin opposition lampo pangpar thi tur ruwa tui dongang main an parve sek sek bokin alang MNF lam hi mani loka sarkar tui hang an hopna hmui mompo la re fil thachum lo an ni wangin chodang ei an thiam lovin an sabel huinga in an vui vai na saberin alang engpo ni se zoi in ril ruthar an lapu ve turanga yang zpm ve thungero hi chu lem chang thiam wak lo an ni na tak hi an duom na ni na lang grassroots level in than poimo tak mat chon ture ti lovin mipui mimiril ru ti phok lek thei tur lengpui airport issue te anan kalpui le ri thul election atana advantage lak tum hran pa mi alovin in than zo dai february ni som hnia tanga so thing leite anan puang dai mai te kha a hoi sen thlak leina lang bok duni se january thla khan thingtlang ko hranga thlai ching tu an partner te hena so thing man advantage in pelok thereng an ni laya an ti du mi alo te sum asema sem lam an soi ve ngai lo te hian ram an kai hroi dana lem an chang ve mai lo ani tia ti chiang khopin ka hria siam thatna na sarkar ma salamin an kalpui ngam lo te an kalpui ngam tla thin hi he sarkar ka support deu tlan na chan pakhat chu ani ye don vela lunglei MNF le Congress hruai tu te pani ai chuan BJP hruai tu pa hi angai sa nom ka ti jok a chan chu MNF le Congress hruai tu te hi chuan thil thalam hi soi turan hремeu lo ZPM soi chia thi nuaman ti in an tuipui berani ti achiang ngoi ani hi BJP hruai tu pa hi chuan midang a soi cheve wak ngai mangtlat lo chik ve ma te u party lianin ti hruai tu pani hi chu an thluaka hian ZPM hi alut laklo tlatani bere lala aizol pu editor chibaile tluang taka kal zel turin duksangna ka hlana che he channel kal tlang hian ZPM sarkar hnuaya local council le VC tlingthar zongjong te dusangna ka hlane kanrama state pumpui huapa in thlanna pathum kan ma chonta a sarkar lai ZPM chuan hne na chang ta veka alomom hle mai tun chum in thlanma khan Congress le MNF party te khan be na men lovin an bein an chir thea mipui te min hne tumin an tal chiam ani bera ma se asot lem lo ani mel anni aya nau piang hlimang maya party nau pangte ZPM chu mipui ten kan thlang tlingta a alomom tak zet mai politics huang chunga pathian lalram din te eirulo tura intiam ngam sarkara hian mipui te hian rilru kan hngatlat ni na lang ole heti taka eptulam ten sarkar thar le chief minister in beita hi engwangen yang o tia kan ngai tua hian thil ti hlotlin an nei tlang pui han ngai tua hian thik tham an lo ni tla khoma thil an ti hlotlin tam tak awma heng hi mipui te hian kan hret pui zela ten chief ministerin a ministry a kai hruai dan hi a fel fa in arin tlak tok hle ani
sarkar na thok te an kol dan phei hi chu a tha thlawta mipui te chunga leng an ni lova an rong bol tu an ni zia an lo in hretan ta chief minister hian thil ro pui tak tak namin kan chhor tur te four lane kong pui compensation awanga buai chin fel te mana tanga Assam rifle son chwa tumna lom to a diplomasi thiam wang liaw liawa ati fel tamai te hi a fakom thlot ani adik tak chuan airport chungchanga po hian a hlotlin le hlau zek zek te hian an thikna thinlunga wangin an soi buai nin ka hre ve tlat mire thei minol puiten kan chhorve phak lo hi state sum luan ralna mai mai ni ngai tua chian chuan Indian Union a kan tel chung chuan kan ta tak tak hi engma hi om lo ole in thlan ma khan ka ron ziak to a tuna chuan Zoram Mipui te chuan Congress le MNF te hnuk cha voi thumna chu kan thlentir ta a kumli zet hnuk cha thuta an thuta hun ve ta e ZPM hian an thu tiam te pathian kai hruaina zara an hlen chuan eptulam te hi phum hlen an ni lovang ti dunge soi thei sarkar lai la chuan an chempui an ta thriam tol tol mai si ya kolnia Aizawl South in zain du sangna chibai vekule tun VC le local council thlan result chu sarkar lamtan chuan nena lomom takti turani lain eptulamero chuan sarkar lampar ti chakne ro niam an ti in an lom ruviau ni na lang kumsang ni som ni VC thlan kha MNF sarkar hlimhlot an nei ve tho kha ni ya khami tum khan VC le local council an lak za ta tam fu maya an lak za chia chu ka soi mai thei ta lo tuna in thlan po hi ZPM sarkar hlimhlot thova ZPM VC le local council an lak za nen khai khin chuan MNF khan an la tam dai zok ti kan hre ome mipui lam thirna tang chuan ZPM hian beise an phalova eptulamero an ron sang hret ni na langani chuti ani chuan ruling lam beise an phak lo na le eptulam an ron san hret na hi engthil nge niang o pakhat na chuan sarkarin anin tiamangin hmunphia sengtran to ani chunga an la lei mai theilo chu eptulamin mipuya thu an vordar thiam an chhor kan ti theyang tin pani na chuan sarkarin petrol le diesel a tax ala khi eptulam ten an soi sel thiam bok sia chu an hlotlin na pakhat kan ti thei bokang tin chu lo le chuan sarkarin aikal la ka ti toble office tran hun ban hun khauda ka an kalpui hi abikin sarkar na thok aikal la tele zil thil deute a phubalak nang hrimin eptulama an tlan pha arinom tin a to bera chuan airport midang kutahlan chungchanga hian eptulamin mipui an chem wam thiama chuan kongro asu hle thei bok chuan sarkar lai party a pot hniam theia eptulam pan tu a puntir pha thei bok khi kanin thlan result thirna tanga lo langa niya chuti lain sarkar lam han hoi taila sarkar hian VC le local council in thlan an hmabak tin threreng chung le an vote a kiam pha thei tin threreng chunga an ruwa manna an kaltlang puingam hi ka fakani an thu soi tla khuamin thil tha chu kan ti do nan ti kha atakin an ron kalpui ani hi ka ti pha ta ni bai thang sirapa pu editor civil hospital Aizawl ortho OPD a minglam tu chungchanga complain kha awa tha em tu te po hian kan hna tho theu te hi midang chungtlak na ni lo midang ta namal somna ni theinan thok theuila anuam hle nge yang le ar sual huwa yang maya mani bukhorna hmuna power lo so tumang hi chu ati chi lo ani tin sumdong te le engna thok mi po kan ni yang min dor tu te hi kan VIP te an ni ti kan hriat thara tule Mr. Mizo khai ngai nom le mia mange ole khati zong kha tun tumata na kan ngai thak thei chu alo ni le ta a thu tho tu te zong chunga lom thu kan soi thar le thu ron tho zel ro khai